Hmanlai chuan zu an in a maw? An Chu upa chu Pu Thena, Pu Thena eng maw? Pu Thena nu, a Pu E. Thena nu pasal chu E e. Thuampui lal a nia E maw? aw Pu aw Thena chu aw. Thuampui lal fapa a ni. Ani hi sipai a kal avangin a lal ta lo va. Aw. I a lal ai hi a anmahni hnaivai deuh a niang chu Pu Vaipawla a lal tir a ni chu sipai a awm ta a. Pu Thena nu hi Hrangi nia maw? Aw. A lo Kristian tha lutuk a. Aw aw. An pa hi zu bui sa hmunah upa te nen a maw? Khatia upa ten duhsak a zu an inpui an nia maw? Aw. A ni a Kristian si a, Pu Thena nu hian a a then tawp mai E e a dik chu. Kristian hi a duh sia, an pa lal a E. duh si lo va. Umm. Tih thu ka chhiar e. Umm umm. Ka Pu Thena nu chu a lo van fel e ka ti. Umm umm. Chuanin a a fate a thulpui ta. A nih tak chu. A nih tak chu. Tunah hian Nuchhawnte kum engzah ngei nih tak? E kum sawmkuana ka hmang chho mek. I birthday kha engtik nge kha? Na kum chu ni 20. E pan ropui ve. Ka pa kha? E kumin April ni 14 hi 90 fun na. Sawm 92 a fun. Aw 92. April e tun thla ni 14 ah hian e a van ropui em. Lawmawm em mai Pathian khawngaih malsawmna in dawn zawng zawng te hi a ropui lutuk tu leh fate nen hei aw aw kan hei nuchhawn te hi a beng te mit te engkim hi hei pangaiin Pathianin that takin a la pe a ka pa hi erawh chu a beng hi tlemin ih a chhet deuh a biak rin deuh a ngai a a mit te chu ih a pangai chu pha lo deuh hlek a mahse ih a fim ve viau mai. An taksa chu a chak tawh lutuk lo na a ti hianin inchhung an la uap tha em em a ni tih te kha kan sawi a nih chu le a awm e.